ka Thiltawn mak chu bai mingmuan a pachuaw tunruma kan ngai thlak ho tur hi keima ton ani lova min hril tu hi pukhosi ama ania aman aton angin min hril ania wang hian atak tak ani le ni lo hi a phin fiana kanei ve chi lova heti hunlai heti ang thil aton hunlai hian ke ni chu no pangchum chia ve mai kan lania wangin a Thiltawn vel po hi kala hre thiam lu tuk lem lova min hril hun hi kumsang ni som pariat kha ani ta in ka hria ama tak phe hi chu ala boral lo chuan ka hria ma se han mu zui le na vak hi ka nei ta lem lo bok nen min hrilang ang hian kan ta lang mai ange he thil hi kumsang kha zakua somkua panga February thatop lampanga ka Thiltawn kha nia amakin hetiang lampang hi keima tak hian ton kalona nei ngai lo wangin ami hong dan po adang lam khop mai athupu ya lut ngal tam mai la soita gang khan February thatop lampanga ka Thiltawn ania hemi ma chi akum kumsang kha zakua somkua palia hian khodanga aniem chuka hre hau lova kan khuwa bi ka chuan arwa tui chu ahul ma de oriau maya tin thalan in tran chu a thal na nga lem em maya tui na te po chu rewak lawa chuan atam jok chu akang chat ti tam maya kei hi ram lampanga na thok tu de ber kania wang hian in lampang chet hi chu kanau te a hian meichia pathum lai anoma wang hian kati velu tuklem lova pasaran nei ma phei kha chuan in lampanga hi chuan kei to pani de ber mai ma se ram lampanga lowen kol velte chome ngai tu velte chu ka phut ngai lova keima deu vek hian ka ti thina kanau te a hian mi pa chu om ve tho ma se ano pang lampang anya wang hian han phut rual lani hek lo le keima le ka pa chuan ram lampang chu kan ku deu chot mai ani he thil ka ton ni hian lowa ka fe lova ram noya chuan hruizik vele aidu velte kan vai mai te ang ka tia thiandang po thurwa pui nei lem lovin keima chuan ka ko chuak ve tok mai cho lian lu tuk lovin ram nem tur tok vel chu ka pa ya tui thola tui ka kle to pa ka zial bur le ka chempui ani moya ti chuan tum vel khe tur jong chuan ka ko chuak ve ta tok mai ni helai ram hi aminga soikha ka hreta chi lova pukhosia ma hian a soidan chuan ram cheng che tak mai ania sakhan zo lo phei chuan han kalwak ngai na po om lo ti na soi thina atong kamang hian kan da chhun zom le mo yange ti chuan ka tumram chu ka bat henga sakhan han zo lo phei chuan han kalna mu mal po hi om me ulova chunglai vela chuan ka ban pha kangang chu kan vai thapa boka korte ka zuk thlen chuan kaipte chan ve don chu ka mu ve tareng mai apiara le lampang chulai chu ka chuk thak na lampang ang em chuan a cheng che to lova chunglai vela chuan aidu sen til vel chu ka han dap lenga ka du khop alo omani chuan khebel to lovin ka ho ma de mai don ani hi ka tiril ruwa ti chuan aidu chu ka han dapa a then lai chu sangal hian alo nor na sa em maya ma se awaya anei sen vek big lo wangin ala bang omang ang te chu kan dap khom zela kain dap tui ta viu mai bok rinai de chuan sangal chuan alo non na sana chungin akunga chu chulai zaw chhuwa chuan alo tam hrim hrima aidu te an han ro du viu na mun hi chu thingchang mun ani ngai lo tlang puya ram trau mun tlema lowatan po kan nei ngai meu lo na mun te hani deuh thina hemikum hi thala na ga ti to kha nimzam chi te po chu aro ru maya han su zong na tril ur maya taksa aron tlakin athak duem e mai le ngal achangin kan hiat le nok thina keip te pui amma hruizi ka khe to sa le aidu kalak bel le chuan ati khat trep to tia chuan keipo chuan du tokin a khat lu tu ka hon zongin midangin anno zong ve duanga duam lu tuk turan ningai lo ve ka tiril ruwa hlotling in ti tak chuan korte lampanga chuan ka chuk thlale ta ni alama boka ka tia meizial te kan zu kholu luya karil chu alo tram ve de bok nen
ka chobok chu ka hre chhuwa ka kan ba le ang ton to na korte tui thiang tak mai chu ka kut chuan kan do deuh khol khol mai bok chuta chuan lungpui lian lutuk lawa chuan ka chuang kaya chakai dap chu karil ruwa chuan aron omle tatlat mai hi tlema zong po manila a thareng renga lom le ka tia anom poring wak chuang no chuan chung lai kom na bulvel lung ho chu kan phok chin mai maya lian thadeu do mai chu ano bok ve far mai ma se chakai tui hun ani lo wang chuan ka phur zam lowa ma se ka pho pianga om deuh zela wang chuan kaman lui zel ta thowa ka ke kor chu a that lutuk to lo wangin a mor lampanga chuan ram hrui chuan ka phuara ngal chenom vela chuan ka tan mok mai chu ai patana chuan ka mang chho ta ni kordung thui wak lo zo hian helai kor kai na rem chang deuh mai hi oma chu po chho turin kordunga chuan kilometer khat don chu chho alangai ome kom na hi among deuh leka a cheng chiat boka wang hian mishing tu ma hi mi pan ni lo chuan kalpo hi anum ngai mi lo bani ka chho ta zela aip turata na kati ka ke kor ka tan po chu akhat ti der to mai karinai da in teiwak chu anlo omlo thina ni don hi ka tiril rumaya hruizi ka khea po ka hlotling ka interviewa ai du po ka du thu samjan ka hmuwa chakai po chu ka du khop ai tamma kaman le ta der mai ma se luidunga hi chuan khuate hi atlai chakriu maya kongchan ve vel hantila kai ka han po na tur chulai le amma ka chan tirna chakai ka khor chho chan tirna hani berang chu khala in kar kongzat ve vel ka kal chho tuang tia chon ni chu aniam de uru to mai hian ka hria ala thasi khuwa ve bok nen man mo deuh hlek chuan ka kal chho ta zela ka ipla chu arit nek mai le ngala chakai achunga chuan kala da bel le boka achangin atlam yang ti ka hlau chu kanin dom le thin lungpui engilo vela te han per kai ngai chang oma ka chawnik to mai kai chu ka thleng chho trep to tia chuan meizial te kan tran le te ya ka pa khului loya helai kor kai na ka ti lai hi fe konga kan nei lai chuan thinglian pui hi ain kham kai thina chu for lai chuan kan zo mai thin chulai chu a riat ol samna lai tak tur poni meizial zu chuan kala thu ta renga chutia meizial po ka zo trep to tia chuan ka chak lampang atang chuan khosiam engei tia miron tiri hi ka hredeu thut mai ram palei lenga midang kalve anom ti bo ka hrelo na hmuna ka ming ngei maya min han kau bol mai chu phut lo rual ani lowa ken her deuh zok mai ka chak kordung vel chu kan hoi chowa tu mala chu ka han mu chuang der silo lungpui phen vela te chuan an lo biru manani lo mo ka tia kan kalkual deuh thuak ka ma se kabul vela chon tu ma an lo om bok silowa aw lo chuana kan ngai tu kha chuan minron autu chuan minaw lai khan mindin nat lo viau win ka hrebok sia tin awa khan mei cheo ni tlatin hriat na ka nei tlat mai bok mei chetan phei chuan han kal mai na chi ni lowa kilometer ni do na hla ani ome mei zial chu lapet deuh bu chung chuan kaip chu kak tha soka kamalam panga chuan ka kal chho le ta bau mai ka kal chho pa po chuan lungpui lian deuh hlek phen chu ka mel kual chho zel boka tlang kam vela chuan tu ma anom ka ring lo a chan chu a hnuai hi a thel chho deuh veka thui taka hmu theya khatianga hnai tanga min ko tu kan zong mu zo tlat lo mai chu amak ka tiril rungi mai ka chho zela thomri wa po ka hreta mai lowa kai po chu ka thleng chho trep to tia chuan ka ma chuan man mo deuh maya lungpui chunga tlan ri chho hlok ang thom chu ka hreta tlat mai le ka kal lai po chu ka ding chot maya kan hoi chho thin chho kal kania wangin ka kal chu kalo kun dewanga ka mu man lawani ang ka tia ngun fe maya kanen po chuan tu ma reng chu ka mu si lo heng lai chhovel phei chu han biruk na tur omang lunglian po om to lowa lungpo triau lung kan tiang tiat lek alian pol po chot heng tiat vel ba kani kher om lo ve ti tur ni to lain tu ma kan mu zo le tlat lo mai ni chu ramsa vel te hani lo mo kan ti don thina a ke pen thoma kha chuan mihring ke pen thom nge ni ya
phei khok cha lampang bun chung hian lungchunga chuan tlan ri chho thuai sela chutiang chu ang ka ti ber mai tuma mu ka nei si lova ka chhole taringot mai ani kai chu ka han mu phak to a ma se kamit la deuh tu thil pakhat aum tlat mai ka han chuak chowa kai katia keya kan kalkana thin kati thingin kham chunga chuan tuemo ram noi lampang hoya akal liam phei zo chu ka mutlat mai le chu mi ngei chu ka ma kal chho je lakha ani ngei po karinga man mo deuh mai chuan ka chho chhun zom ve ngal zat mai bok ma se ka han chuak chowa kongvel reng chu rei tak chung chu tu main an zo to lawani ti chu hriat khop maya thingloin kham lian ve deuh mai om thin ka ti po kha alo moi to viu mai mihring puitling tan phei chuan a zo han zo ngam chi ani to thlat lowatin ni mihring kal liam kha anum ngein ka hrebok sia a kal liam na lam nia ka hriat lo kan nei na thin ram lampang chu kan hoi pheya konglai chu aru chin chu ala hriat thei viwa ma se hruizam novela chuan tu main an paltlang lawani ti hriat deuh mai hian nimro te chu aloin no deuh tun mai bok sia amak chu ka ti ngei mai chulai kaya chuan relo te ka thu chola korte tuite chu kanin le khol khola in lampang pan chuan ka kal ve le ta ni chakai ka khor chung khan duain hun chu kalo mangre ni nge yang ni chu a herboi to ni ti hriata kongdung kan zo chowa alo picnic mai le ngal ama ka kalna lampanga kalo ho mai lo kha ka in chirang reng khop mai ma se khalai kha chu akong kha sakhan mai ni ya lungphi ri deu reu ni wangin kathil anen chuan zo kha a har karing ve boxia baka tolwai chuan khuwa ani mai don sia chuwanga helai chakai khorpa zo chho sam po kha kani chulai ko ruam atang chuan kilometer chan ve don ka kal chho tuang tia chuan ka hnung lampanga chuan mei cheno pang ka ti don nge ni min ve an hruaya kongdunga anin chaya an nui deuh har harang thom te hi ka hrele thina ka ngai chu a thalo ril rungei mai achang chuan engemaw soi hian an khek le chul thina kan ngai thla chiang don thina an ola chu ka beng kan do deuh chuan a top chu hani mai zel boxia ka ngai chu thalo ngei mai kapa hian thil pakhat min ril thina chu karil ruwa chuan alo lut zok mai bok hetiang ram hnuaya nulanui thomemo mei chenui thomang te hi hriat hi chuan hlongot tur ani ngai lowania sapui te po hian mei chenui anganui te hi an ti ve chok thina chuwangin sapui te hani chok thina mitam tak chuan an hriat hian ram huaemo huai lampang na thwa te han ngai mai thina tia sei chu kabenga chuan aron rinon deuh tluk mai ma se chumi chu sapui po chu loni ta te reng sela kordunga meizial zo ka thu chollaya ka min nge maya min ko tu mei cheo kha ka hrebok sia huai ni yang han ti don chuan ka pu thlu thuai ngam bik lo nangin thilpa ngai lo tak engemoni chuan min zui ni tlatin ka hriani thuideu fe kan kal le hnuwa po chuan a kha tok hian thom chu an lo nei le thina chol mewa ka hnung lampang hoya ka kong dom mewa ka ha to lu tu kan din po chuan tu mala chu an ron chuak chho ve ngai reng si lo karil ru chu anuam zan to lowa ma se lo wanga han tlan chhiate ro chu katum bau lo thung muang chang chuan meizial petkowa wa chung chuan ka kal chho ta zela khochung kalu ma chuan ni chuan min tlak nan don ani ti ka hre chianga kong chak lampanga luang hung ding ro chu ka han sat molmola mei chher tok tur bel hian nakina chhit ena tul huna chhit mai thei turin ram hrui chuan ka tel ru tran mai bok chunen chuan kanin pu bor chho chhong ve le nia ka ipte puila hi ipte puilian pa ngai takania akhatin aidu hruizik le chakai te kala akzui bok nen rinai de in karit ho ta sia ka tui thola po khan tui kha ka thun bel ngam ta lo kha nia ka tui thola tui la chu atlem to em mai le ngal ka tui na halani point ka dang non tak tak bak chu ka in chho ngam to lo bani ka kal ta zela helai lampang lo kan nei chuma thangte do tlang kan ti thin chu ka thleng chowa
khua chu auna mel hai deuh chul to mai chhol ro te chu kan phiat khom chho deuh nuk maya mei chu katial kai thuaya mei cher turata na kati luang hung ro ka sa te chu kan thol lu thuaya alo ro thadeu boka kar lova al kai ta thuaya ka mei che khom chu ka pe dara ka bolum le veka kho chung lampang pan chuan ka mei cher cheng deuh hu chung chuan ka khal ta zelani koi thum vel ka kal chawang tia chuan ama loka mei cher ka tan kai na bulbela chuan ram kang thomang takhi ka ria nimro an kang taka apuak deuh trak ang thom te chu ka hrele thina kei hi kalo bolum kim lowanga thlina chemanga alo alka le mai nianga katia ranglu tukin katlan le ta mase kawa thlen phei po chuan engkim mai chu alo thim thiap mai boxia khoilai nge mei kang ri lo chuna khani tang le tin thingkung sang wak lawa te chuan kan lon kai thin ka hoivel po chuan a thim chiang viu to nia mei eng om reng chu ka hre chuang der silo bedong takin ka chukthla ka mei cher po chu aro thadeu bok nen azad ve tling lo deuh chu alo kang thla thuak to mai reimin dai don lo ti ka ria kong sir vela chuan sa bel tur jong chuan ka hoi phele deuh zaka koi khat vel ka thlen phele chuan kong thlang lampanga chuan ka hmule ta hlo maya kong bula chuan ka mei cher chu mundanga kangkai thelo turin katunga aenga chuan ka zuksa tani ka sa zo trepa ka tel khom mek tia chuan ka mei cher al thapa ngai tak chu thlina abing deuh taka achemang mai hian a thita mi mai le awa me ngai ro chuan kala hmu theya a khudeu chum mai bok amak chu ka ti tran tariu mai voin hi ka tuma fulo wani ka tia mei cher po chu chulaya chuan te lo chuan ka chuak chowa mase lawang chuan ka du mi alo thung ka mei cher lawam deuh huam chu boru ka chuan kan vai deuh thuaka ka lawa chuan aron alkai vele mai bok ramhrui chuan ka sa thar ho chu ka tron khom le noknoka a thei chung rin chung chuan ka kal le ta zelani ka lawa aron alkai vele mai boka ramhrui chuan ka zuksa thar ho chu ka tron khom le noknoka ti chuan kholam pangpan chuan ka kal vele ta ni ama ka thlen phei laia ka kal tona lampanga me al thom ka hria tanna vel po kha lo fing ni donin ka pel phele to me tia chuan ka mei cher po chuan min pe lo san ta bok nen kong lai al kai lo lai tura chuan ka muta ka sa thar chu kala kai le ta ni ti chuan ka mei cher ma sa chu ka tum hlum ka tui pai chu tle malo la lo boka kadang non tok vel chu kain lea chu chuan ka leinon le vek bok ka kal chun zom vele tamai bokani engpo se leila keima ti chu ani don lowa chu wangin kale to chuang lowang tiril ru chung chuan ka kal ta zela helai kong phei ka kal zel hian buk zau ka po phenga chute tang chuan kilometer chan ve potling lovin khuwa chu phei hlirin ka lu thei to donani man mo deuh lek chuan ka kal phei ta zela ka mei cher po chu aro thaboka al chakle viu mai chu wanga kal man mo deuh po chu kani a kha tok chuan chu tinga man mo deuh mai ka gal lai chuan silipar ke karol an han buna puitling an han kal ri thlepang te hi ka hnunga chuan ka hrele thina mase ka le hoi du to lova an du ni chuan min kal pel sela ka ma hian kal mai ro se ka hnunga kal na chu ka bangai ven viu na tur ka hre to love ka tiril ru deuh tla to maya karil ru po chu a hel ve viu to mai karil chu atram deuh to bok nen ka thin te chu arim deuh hlur to maya a kha tokin ka hruizi khe te chu kai le zau thin boka ma se mizo pum hi chu bu nge lo hi chuan alo fa tak lo anti hi adikan yange kai nem viau to na chung chuan karil chu aron tram le thina ka kal ta zela kho chung po ka hlat lo viau to reserve ram ngo chin kan ti ka kal phei chuan sikul tlang po ka chu phei trep to tia chuan ka mei cher al tha hle lai chu ne solu tuk maya bati kan han chem numang hian aronin chem num le ta mi mai ni chu kabul lu ka ken kan ya wangin ron chem num tu chu sheve ngi om kan i te reng nen
thli chuan a bing takina chem ni miang ka ti maya ka malama chuan mei al chu a the phei suwa a thi chun jom ngal mak maya tin ka mai bul lu ka keng ka nia wang khan keima khan ka mu chiang em mai bok a mam yang do khan alawam huam maya kana vai alle te ya ka thin chuan a tur tangang lowa kaip chu le a chuan ka ngata kabul vel chu kanen kwal thuaka tu tenge moi ni fo chu le engange min ti buai reng ni in mi sia zong kan yem ni min ngai na wak suo ka tia kain rosa kabul vela thing tuai te chu ka chok deuh mok mai bok ma se the miang mai hian chung lai vel chu area kan ngai tua chianga leisik sham tak nial po chu engma hria tur hong lowani chu enge muni tak mi tena an Thiltawn an soi chang nia leisik sham tak nial po are thuap mai an ti te chu ka benga chuan arinon deuh luk maya ke po chuan ka mu thei silowa chuan min ti boi tu chu ka tong ni nge yang ti chu ka ring het bor mai ni ka mei cher chuan re dai don to lo ti ka hria chulai ram ngo la chu a thim phian mai bok si luang hong ro han sa tur vel kha om lo ti ka hre chiang bok si ya ti chuan mei cherina min en thei chung chu a chak theyang ber chuan ka kal phei ta hlok mai ni ka man mo viau na chung hian chete mai hlawna ka nei chuang lo ka kal chak boka ka mei cher al a en zo ma chuan sikul tlang chu ka chuak pheya hemi chin hi chu kho chung chin chu a eng pa ngai viau to a mei cher te lo pena kal thei to thopa ti chuan zandar sari ri don to a chuan kho chung chu kalut ve ta hlol mai ni ka chung te po chuan ka rei lawangi ti sia enga tinge iwan rei ve milo te renga mi chu anlo ngai tu man viau mai ka thil hon vel te chu an han en ve la an rin lo lutuk mai chakai ka hon re mai chu an lom viau mai bok ka pa chuan khoi mi nge atia ke chuan ka man na lui vel te chu ka soya anu da wa chuan ke imbol na tur tuen lo lum te chu imbol thei turin kanau te chuan min han siam saka ke imbol fa ya zan chu arei tran ta bok nen kanau te ho chu an mutam maya ka pai ro chu tap chaka chuan vok cho chum an vil pa chuan alo la thura na ke po chu ka hanin hemlum ve lea hemi zan hi chu ka hot lai deuh ta bok nen ka bial nu tein lampanga po len ka tum chun zom talem lo bani kan pa pha chuwa tap chak lampanga kan thut lai chuan ke chuan chhun lampang ka Thiltawn vel dan zong chu ka pa bula chuan ka soi ta vek maya ani chuan ama khop mai sulai ruam so lampang lowa kan nei tumpo son isoi na lai vel taksa chu kan nei ngai lo na chungin engi mo chang hian chhuna for lai te hian kordunga chuan lunglian tak hi tui hokin alien tel tai mo ti mai tur hian ari thla hum thina akam vena lo nei te hi chuan kan thlir deuh thup thin ma se kan han hoi vel po hian engma kan mungai lowa thilmak deuh hi a thleng ve fo mai ramriak ho po hian songai ruama son thlai thim dona hian nopang infiam thom ni om takte an hanin ti trapang te hi an rele thina an han hoi vela tunge om tia an han po hian tuma chang tu an nei ngai lawani ome ma se a hringa sana han mutak ero hi chu tuma kala hrelo ati ve bok ke point ka pa soi chu adik ngei ka ringa huai te hian engmo chang hi chuan kan zoram hi chu an lo tuam chuak chiang thina ni ti po hi karing het bur mai bok hetianga an namanga kan vaya Christian kan han ni nuwa hi chuan hetiang thil han ton te po hi atlem ta viau maya amai ro chu khati hunlaya te kha chuan ramla dai tat lo tam takalo ma wang khan huai te po khan luam mul kha an lo la nei ve te po anima na kati tangut mayani put han moya Thiltawn mak tak mai chu he thil hi put han moya hian aton hun nia soi hi kumsang kha zakua somko pani kum kha hania atong kamang hian kanda chunzom mai te ang ke hi heti lai hian kumsom ni pathuma tanga ninga inkar vel chu kani taw me ram lampanga hian heti hun lai hi chuan kanei jon na ber chu lo nei ani boka wangin kantal tam khop maya keipo hi lekha zir mu man lopin ram lampanga hian na te ka thok ve lop thina
kung sang khaza ko le som ko pali kuma khan aizo lampanga kan chungin kan pem ta khami malam zonga kha chuan haram lampang na hi kum som don chu kalo thok ve thoni heti lai hian ke hi upave to fu e tilo hian upui lampang hi kalangai saklu tuk lowa baka kan chung ko din mun hi achiat ve boka wangin nupui han nei po chu ngai zong te po han nei ve thin mai la kangam tak tak thin lowani hemini hian bo chu an voi chho tan to bok nen lo chu thlo angai na salu tuk to lowa achol ka le lampanga phe chuan lo zo na hun man chu kan tumril ro ve deuh to ni keipo chu una mel hai don chul to a chuan fe ho tur chuan kan in zui chho nak nak maya ka chung te ho chu an hot lang da ti ala ke chuan sawa zan riak vel te ka turanom takin tin kordung vel te chu karan bi chho mai mayang karan phak le thoyang chu ka tia kor lampanga chuan kaliam thlazui ve ta ni korwam hi tuiluan hur theina korang kha hani san nova aro viau zoka ruwa tuite ahul tabok nen tlema anong lai deute alo om ve thin ti mai lo chu thildang han ngai mo tham tui chu aluang lo shim shima ka chho ta zela ka paina soi fo thin bung ruam thlang lampanga chuan sabazan riak chu anum le ngei po ka ring tos lai chuna kha tok chuan ka kong chu ka en le zo zo thina thom han nei buan kha thil ti chi hani si lova sawa hi an benga phing view maya amai ro chu jana hian an mit hi a that vak lo wangin an ka chu a har sa san lova han mu ma sake ro chu apoi mo thongani ka chhota zela suizam nok vela chuan uluk deuh chon kan bi kwal dan dana a thlang lampang thingzar pakhata chuan washit no pa chu an no phu thiang rian mai phirem deuh tur chuan kan insiam rema musep chu ka chuang wang boka musep hian sawa ka don chuan a fu ka ti ber thina amala han ka hi chuan tlang po ni se sawa hi an sa hi a chena sa thina musep te hi chuan pani pathum point fu sela an thi pui tok vel hian a hliam phak ve tho wangin sawakana ta na hi chuan ka du zok ma thina ni uluk tak mai chuan kan tin wanga khasilai chu kan met puak dur maya annu pa chuan korlampanga chuan an tla thlachiang ngai mai le helai an thlak na lampang hi korkam deuh la ya ania wangin tlemin nim trote halo tam deuh hlek towa an thi tur changcha chalchang velina nim an han ti che dat te po chu ka tos lai ta en ring chung chuan ka ba mu phak ring bok phur fasat mai chuan ke po chu an nim ti che na lampanga chuan ka per kai phei thuaya apa zok chu ka ba mum moya anu zok ro chu ka mu chiang viwa kai hria te reng nen khan ka mu zo dat lat lobani chu apa zok ai ma khan anim ti chet kha are ma zok in ka shebok sia lo thi ma zok tura ka ngai ti na ni ber chu ma se ka hoi kual vela kan da viau chung po chuan ka mu zo dat lat lo mai abul vel te chu kan hoi kual thuak thin ka mu zo bok si lo a thlang vel te chu kan zuk dap le thina kala mu zo chuang si lo an tla chiang ro pui mai si ba ka anu zok phe hi chu ka ka na lam tang khan a nai zo ka ron fu ani le nga la silai mu chuan a fu na sa hle zok tura ka nga ya ni ya ka mu zo tlat lo mai chu ama ka ti ngei mai han kal san mai chu ka wi si ya meizial te ka tran ka ya kan pak khule wanga meizial ka zu zowa ka bulvel kan chun le chu apa ka charna bul maya chuan anu po chu alo let le ngut mai ni chu ama khan kalo rap lek lek o mani sia inga tinge ka mulo thei jok le ka tiya amak chu ka tiril rungi mai kong lampang chu po tumin ka chhole ta thuaya ka lawa kong po chu ka han chuak chowa ka chung te chuan ka silai ri po kha an riat man ring ka ring chutia man mo de maya kong lampanga ka chung te po ngi tuma ka kal chho hlok lai chuan ka hnunga chuan ka naw than puya oang tak chuan min ko tlat hian ka hre thina u than moi milong ngak te atiri chu ka hrele thina kan le hoya tos lai ta kan chun po chuan tuma ka hu chuang si lo kong mar thala ya niya minaw tu kha
aw kha hlat lo te rem lem tuma ka zuk mu thin lo chu amak ka ting ei mai a kha tokin toite ka kalang ti vela chuan kanau than puya o chuan min aw le thina enge moi hriat le min fiang ve khang langa mi min ti hlau chuang lawang lo chuang mai ro ka tia kan nga vio po chuan tumala chu an lo lang thei bok si lowa heti hunla hi chuan khuwa chu thim chiang to takani minaw le po chuan ngai sak chhun jom du to lovin kanau ten kalna lampanga chuan hanum phak thoi tum chuan ka kalve ta zela hemini hi po chhia ta hnai to e ti lovin ka pain ho chu arot har riu maya rinain kan tlai tanik mai pe ho zinga chuan atlai ber kan ni lo point adot tu chu kan ni nge yang thui vak lo ka kal le hnuwa chuan ka chhung te chu tui om na la ya chuan an lo thu chola ka silai rian theta wangin mien lo ngak lo lo ti po ka hre thiam reng ka han thleng chowa kanau than puya pui chu ka pa bula chuan alo thu ku mai bok sia nang hi engtiklai nge lo han thlen chho mana ka tia abang bo viu mai le ngal o keini te chu i ma kan kal dei khamole kan le to reng le ne enga tinge ya alo ti deuh hu maya ke chuan khulaya khan miron ko chen sia min fiam vel ani lo mo nang hi ka tia a mel vel te kanen chuan kal ha om mel po apu si lowa a thu tha chol na chu arei viau to ani po ka ring ka pa chuan tuma kanon let le ne hei isila ri kan theda wang khan kan lo ngak top mai che sin khoi moi ka thak chu kalo en te anga tia ke po chuan Thiltawn po ngai to chung jom to chung lo chuan ka bahrit ka thla ka nu pa chu ka phora an lom thiam khop mai heti chuan cholni zinga sa kan me ngei do ne hatia kanau chuan apani chuan an ke ave ve chuna khaya ama bera chuna kallau lawa kapa ina nung chi a tos lai tina chuna midang ho chuan engring lutuk lo chuan kan kalve ta zela kong ru la ya kong chin hi chu tle min alo fai de bok nen kong chu a mu ve theani kho chung kan lu don haya chuan anung berakal kan awangin kanunga chuan kanau than pui owang tak chuan min ko ri chu ka hrele ta kamakal kanau mei chia seni chu adara chuan ka ba benga chu ngai thate than pui o ni hrevem katia ani po chuan alo hreve nge ya awanang em atia kanau kan makal lau la chu ama owang tak chu a hreve lawani ti hria deuh mai hian akal phurna sa mai sia mak chu kan ti unau nge mai le engma chu kan soi chhun jom to lem lowa kei chuan kapa bula chuan a soi po ka soi chuak du to lem lowani in kan han thlenga kanin bual fai kim hi chuan zan po dar sari le chan ve alo ri don to maya to ma in khom man po kanom talowani kei chu kaleng chuak le shrama leng not ar khon hun om vela chuan ka ho ve le maya in chung kan lu chu an lo lameng thap mai makati deuh mai chu kanau chu akhua chu alo sikna samai ni ome abula chuan ka ba thu phei ve a damdoi te hanlo petowa tle mina zia de lo ni heti angani te chuan engange mino kau ho wat mai lo kan ti po chuan ileng tui sia baka khosik satlia mai ni yang imu angu antia kan mu ve tamai ani ma se hemi nu tang hi chuan kanau hi a tha chuak thei ta tlat lo maya amaram noya awang takina min ko thom ka hria te kha ka benga chuan arinon deuh tluk mai bok ka ngai chu thalo ta em maya kanau chu boral turia ka ngai min mi mai ni karina nge chuan solkar ni don mai kan hanin kol nuwa chuan kanau chuan anna chu atuar zo tangang lowa aboral ta ni kaunau panei chun hani boka ke point ka tuar ve khop maya kanu phei chuan tam tak cho chu ai mu man lowa a hrisel na point atuar khop mai aizo lampanga kan pem do na po khan kapa khan han pem kha ati viau nangin kanu kha chu aron chuk thlawe lok du lowa ma se hanom reng kha a thei ta bik lowa ni yang kumchan ve don nuwa aron chuk thlawe le kha ni ya chutiang chonai zola tun thleng hian kan la om ve ta zelani kanau thla kha achua kanga milo ko ningi tura ka ngai
cây khan lo hre thiamin ina khan hruai haw dan lo ngai tua ta ni lang chuan kanau kha a boral lo mai thei ani kala ti fan thin ani than pari thla bai kimte aral te he thil hi min hril chhawn karon ta lan ve le turania min hril tu hi po palam pang to hetiang thil min hril kum hi kum sang ni som panga vel de to kha nia khati lai khan kum som ruk chu achuang to ome chu pa chu pusai nu na kan ti mai thina ani chuan nupui anei chho lima a Thiltawn chungchang min hril ania atong kamang hian kan da chhun zom mai tiang hetiang thil hi kum som pakoi mo som ni vel kani kum nupui ka nei hlim hlota ka Thiltawn ania hetiang lampang hi kan khotla nga hian a thleng khat khop mai nu pakhat than pari kum ni vel chu pasal nein khodanga chuan aba ombo be manin ka hria ma se pasalan nei tak nuwa hian chhul thalo chu alo nei aniang chu anpa chuan hankol zui chu tum sate ma se ani chhul thalo na na chuan anpa bul om chu adu bau lo maya ti chuan kan kholam panga chuan aron let le ta ni than pari tin nen hian kanin hlat lo khop maya ke ni ai chuan kum ni khatvel chuan anaw de hrat o me khati hunlai theka chuan nula hi kum som ni antlin chho hi chuan engemoti laklo te an nei fe ni lo chuan pasal kha an nei mai zela kum no pang tak tak kum som panga kum som paruk chho vera nei po kha anum nuk thrin ani tu na ya po an na o me han soi chun som ta zelila than pari te nen hian akom chu kanin kom chi lo nangin kanin hi ain hlat lo hle maya in kom char ve ve kan nia ma se kong hi azuk pen le dewa anin tak hi chu bang chuan kan tla thladam lo khop maya kom char han ti atle min anum na chu aniam deuh hrat ti na ni ber mai chu hetia khuwa lo le le nuwa hian a that lova chhuwa chang hi chuan kholaya te hian saruak te hian atei le nol mai thina nopang te hian anzui le dul thina nu le pa in omrem chang deuten thuam no hak tur te puan ven tur te anlo pe thina chutiang chuan khotlang chuan a that lo na chu kan hre thiam tlang to khop maya mi khong aya hlowa ama po hi thalo reng hani ngai bik chuang lova engemaw changa a that lo hi chuak thin hani ber zo kang chu tu mai po chuan kan khong aya ama hi anulat lai nulapa ngai tak khotlanga po nula ming thapol takania wangin laina tu po anga khop mai chutianga om thin chu tu kai mo tangin engtin tin mo alo se ve thin aniang chu a that lo a chhuwa lo tumpo hian a inkil toi tlat to maya an in hi apel thadu mang tlat lo mai chutiang chuan ama kha aril rulam panga khan alo ngong na sa be hle aniang chu ni kha chu inrin ni ta in ka hria no lam panga chuan chu me lain ka zuk ve zoka ka hole khan chhun chofa khun om vel bak ala ni kher om no ve kho chung han thleng hlut chu kanin lam panga chuan mi han kal khom deuh lui hi anum tla thian ka hria ko chhuwa tang chuan tin po ding khumuang lo chuan kanin lam pang pan chuan ka kal phei hlok mai kanin chu ka ba thlenga thilom dan kan hria chuan than pari chu aloin ok hlum alo ni heta hian anola la thla chi lova nu le pa ho kha tarle kumu palam deuh hlir an lo nia aino hlum ti an hriana po alola re lovani o me ain o hlum na la chu an in bulte a chek in turan sak arwa lai takania wanga akong khar po in hong deuh huwa wa chuna nia kong khar la chu no pangin an lo chuan bal ni turani a khar thei si lova a then lo te chu pona tang chon ka wa moreng mai puitlinga po me che ho phei chuan a hnai po an hnai thangam lova ke chu katlan phei thuaya a mel chu hunom lutuk lo wangin puan sen duk lampang hian an lo khu zun bok chu ke a thalai deuh om chun na chuan han hlau ti vel kha soi thei ni hek lo le a thi to ti chu a hriat khop maya kan choi thla amala chu a khong deuh ut to mai le ngal
ai no hluma tangin an lo hre mai lo ni turani ti chuan khati hunlai te kha chuan police han report ti te kha awm ve lem lo wa anin chunga khan kan zon chhota khuma te kan han muta ama hi soita kang khan anulat laya pasara nei ma chun rapa ngai tak mela po nulawang tlang kan tiang chi mizia po han soi sel turem em omlawang khani ve wangin miril ruwa chuan alo tlana niang chu puitling local khom ho reng reng chu an trap deuh pur mai hian ka hria keipo chuan am reng chu nuam ka ti lowa ti fel ngai te kan ti fel nuwa chuan kanin lampanga chuan inbual fai turin ka phei ta ni heti hun hi arei deuh hlik towa kuang po kha kan man na halare lowa ama chuan than pui kan tiang type deuh khan kan phum tlang pui thina ma se ni khuate lo reya changkan na zela kuang chu kan mang ve thina amai ro chu tu na yang ten kuang tur thing han no mam na tur te kha a tha kha ala ve vak si lowa tin uai me po kha ala pache khop maya kuang tur atana thing zai han leilok te kha ve lem lowa arem chang anei nei ta kha a chopin mimal ta kha an khul chhong mai thina ni pordeu he huwa pin kan kilpum ve nok noka than mual thleng in zona tlak hi chuan kan chhuwa ve le mai thina keipo chu khuwa thim ma chuan kuang an siam na lampanga chuan ka han kal ve a ka mu dan te kan soya kalak thak dan te kan soya ngainom ti mel deuh hian patling pui om khom jinga chuan ka ho hian mi chu an lo ngai thla ve deuh mai ka hria chu lo chuan hetianga sar thi na mani nu na la phe hi chu ti lui ngat anga chuan abikin inok lum phe hi chu kan khotlang adin tira tangin avoi khatna ani hial o me anuam lowa kanin bul mai lani zuya ami de dan chu adang zar mai hian ka hria tin tlai dang chu ang lat lo tlai dang abikin mithi kan nei ni anga po mithi pa ngai ti mai te ang narna wang boral te anom ve chok thina chutianga chuan no pang tual lim tok te po anom thina ma se than pari ai no hlum tlaya hi chuan no pang tual lim pe po anom lowa kholai dung chu are thiap maya ar kholai leng te po chu an ngui de uriau hena hria tani ti chuan kuang siam zawa chuan kuang chu kan la pheya kuang chunga chuan tlai zanria bar hun don to chuan kan wada lut le ta lo lowa a mel te la chu adam lai melai khan a thazok mamoti mai tur hi niya ano sen su maya a moya noi sen ano noi wang te chu ni mo a mel te chu a tha thar hi ka ti em maya ama ka le na wang po ni mai the ani ti chuan kanin lampanga chuan zanria bar tur chuan ka ba ho phei zoka zanria te ka bar zunga chuta pathana chu kuang chin choi phei lo chung chuan kanin lampang chu aron pana saya hei anin chung han dangut mai kha a chung te tan mun wam don si lowa in atang na hlo boka in varanda hian kalau da mayang o atia kan varanda thingphel kan man ho hi kilbelo nia wangin atluk mai ka hlau sia angai lo ka pathan in chung lampanga hian lo da lut lo mai ro khalai chu minan rabbu kanga atlum mayang ti lo ome ka tia thuthleng sei nung lampanga chuan atluk mai lo nan ka tel tira chuta chuan ka da tir taringut mayani hetianga mithin om hian thinom hnai vai mi te hi atuar tu kan ni ve chok thina junram thiar eng ino ti du te khuwa chiat phei chuan an chuan kai na ber kan ni du chok thin hani himo chutiang chuan hunte kal zela kan in hui liama khohar in te po kan lenga keipo nupui nei lem hlot ni maila kala thalai ve veng wong boka hanin putlu chu katum ve de u ka ma se kan nu chuan a riak phelo mai ro keimain kamungam don thot si lo wa iriak don ani chuan kanu le pa te bulam panga kalo boriak pheyang o atia kanin nei na hanare lo wa chutianga saipo chu om ka ti pui ve vio mai kanu chuan nia in nui na hlo chuan ariak lo mai te hetianga in chua san reng hi zong a thalo pania atia keichu kain thlasung riu vio mai ti chuan than pari thina chuan riak lo chuan keipo chu kanin lampanga chuan ka riak ta zo ka
hunte kala khohar ina riak ho po chu palinga bak an bang to kher lo wang tia chuan zan khat chu khohar ina riak tho keya ya naw deuh than ki ma chu aron lut hlol maya ani chuan emo asoya zan lampanga chuan thom neu hriat te an lo nei thin ani ome chuta thil soi pakhat makati deuh mai hi khan soi chhong te ang khoharin ria azan thum nei mo azan li na kha ani tamai thei zan lai vela khan kamu hil tui lai kha ka har hlol maya ka jun po chuak chuang lo ba ka tuin po hal chuang lo keima kha har hlol kani mai ka hret hiam chi lo ba varanda vela chuan tei hi omtla thian ka hria uemo engemoin chothing vela ron tla nanga varanda vela chuan anon lon kai thin ni mai tura ka nga ya an varanda an thingkil nge lawa chuan ading buk ni mai hian ka hria chuan minti harani anga kan tingot dona bangonga chuan thlaeng tho bok nen uyani chuan kan bi reng te ang katia an bang hi da pania malkal nia wang hian ta phui chi lo lai te alo om ve boka chunglai chu kan keu zau te pha kan bi pheya ma se katumang chu ka ba muta haulo mai an varanda mo lampanga tlak dala an man aban pui huan chung chuan minhung chanjong chuan than pari ngei mai chu alo ding ani chu akeding lampang chuan an kilbelo thing phelan pha phei top chu alo rabbu mai alo ni makati khop maya keima ni jingami khoharin riak jingami jok chu an ni lo mo katia heti hunla hi chu mi pa po hi samsei te han la om thina mi pa ni yang kan tingyal don thina apum ruwa angkim mai chu mei chi adik tak ani boxi puan chu abi trut mai bok hian ka ba mu ni chuta chuan ka hlau ta khop maya ka tum lo lu tuk thil ka ba mu boxi ya ka bulamu ka thiam pa chu si har kan tuma a har mai thei boxi lo a kha tok hian bang ong ka ratang chuan engtin nge om tak zel ti hria tum chuan ka wa bi le thina om dan chu adang lam chuang ho lo wa atopa chuan ka thiam pa chu ka sina wang chuan aron har hlol maya kalo sikna deuh nge ni a thin la chu arim lur mai le ngal ke chuan zoi deuh sap hian bang ong lampang chu ka ko ka han bi ve te ka ti deuh supa thin rim deuh mai hian awa bi ve a heta hian ka thil muang chia kha alo ba mu ve niang chu aron tol niam su suta tungeya aron ti su a ke chuan than pari nin ka hria a mel chu ka mu ho lo thung ka ti ringota kan pahni chuan kan mengbial ko hi ni ber mai kanin khu nga la kan che to lo shima ma se hemi jana hi chuan hei bak hi ton kan nei zui ta lo bani ti na soya anu da ba hian than ki mate po aim pu chhuwa le vek to nuwa hian cholkar khat don aliam ne do me tia hian zan khat chu kanarin bulvel kanin bulluka hian arin kan sani chunglai vela chuan mihring kalkual chenang tak mai hi ka hria khochiat lai nia ama lei char tak ni thin te kha anal de uzuko vek maya ar nen vok nen an local ve chen boxia an jun le ek nen a chiau de pur mai boxia chunglai chu hankal zong hian silipar te kha pun ve tho to mai la leiban ne na ain char deuh thina wang khan han pen zong hian ari deuh thlup thina chunglaya an kal ang tak mai chu ka hrele thina kanarin chu akal hual ni mai hian ka hriani enge mo ni le vok han ti donina a thoma chuan mihring ke pen thoma ang boxia katia ka tho chua ka pa tos light alu khambula ada chu ka phoiru zala tuberte kanarin kan sagna lampanga kan huna chuan ka dak pheya ka juk chuna alang theilo lai chu thlem te ania ka juk chun lai chuan tu ma kalkual ka mulowa kan ngak ngial thina thomla chu atop chat mai boxi kapa khumbula tos light kalak don thleng kha chuan thom kha ala om reng sia tlan chedon ta se atol thluk em lo poin a thom chu hrenge ngei turanga kai ngai boxi ani ti chuan tu ver chu ka khara light po chu kan khung lampanga chuan ka keng lu ta ya kamu ve le mai bok
reingial kan ngai chan po chuan thawm chu ka hria chhun zom mai lowa mase a hnu dewa chuan kalo mu hil mai ni turani kan nu jok chami chu aron kai thoba chu han ngai thlabe te atia thawm lo chhuana chu kanarin bul buk chu nin ka hria anui deuh kar maya achang le aphun deuh bul thin bok kanin hi in lian ani lowa chu wangin pon lampanga chuan zanrei to lampanga chuan eng thawm pawm se a hria chian thei viong mai mihring tong ri lek phei chu hria chian takani toslai chu ka homa chak deuh mai hian chhuadunga chuan katlan phei deuh dora tu verte chu ka ba hong le thuaya chuta chuan kanarin thlang lampang dewa hian lam khuang kung lian lutuk lo hi oma chulai thlang dewa chuan mi pakhat kordum veka in thuam meichhia ni nge ka hriat chu achuk thlalai chu ka zuk mutani toslai tin ka chhuna achuk thlak ba chuan aphun deuh bulbula tin anui kar thin bok karil ruwa chuan thil dang tu ma alang thei lowa thanpari thla bak chu ani karing bau lo mai adu danin he khowela a hun kha a hmang zo thei da si lowa a thla lung oi lo chu anin bulbela chuan arin la thini mai tura ka ngaya tin a ma deuh loka thankiman aninan rialaya a Thiltawn chungchang a soite po kha benga chuan aron tharnon on mai tu ber chu ka khara ka let pheile maya kamutona kanu chuan ka chuna chuak e mai milo zun pui lo te atia pona chuan kanu pa chuan kan vain chhuwa pui le ang lo pa kanu chuan enge lo nia atia ke chuan komchar te hok pui nin ka hria le lo nor nin ka hria ka ti maya ma se ani teu si lo atu kholo bara ak chuk thlak ni lampang vel chu ka zuk en thla chongling nei te kan huana mi kan ki dai vela ran anron lu lo na ta na dai theu na ta na kan man te kha kan vom khom na lai tak alo ni boxia ran po ni se eng po ni se na an chuk thla ni chuan chongling chuan a chhun nge om sia kha kami mula kha chongling nei kan paina tak khan a chuk thla boxia ani la khan engma ton lo omang tak khan kal thei mai boxia amak chu ka tingi mai kan nu bulai ro chuan ka Thiltawn dik tak chu ka soidu lem lo thung hetiang thil kan ton atang hian zan ni vel chu aliam le to o me zan lampanga chuan ke chu ka thian tein lampanga chuan ka boleng ve zuka reilowa ka ho le thuaya heti lai hian kan nu hian naw hi apai chho ve tran tua phan chua san hian alo treu de ulur thina chu bang chuan rei po hi ka le ngai mi lovani zan tran tir te a chuan kan mu chu hani le de maya zan lai vela chuan kan tu la chuan tre deuh tuar thom ka hriata wang chuan ka har zok mai mi to sual tok chu anum ta mo ka tia torchlight nen chuan tuala chuan katlan chuak phei thuaya rinjam chu kan tual la ya chuan berphung hian alo mu reng mai ni chu kan bia ameng chu a de ruai maya rinjam te hi thanpari te in pia lampang in thum na vela chengan niya azan leng aron hol ha chuan engmo tak chu atong ani karing chutia mihring 100 tuar chu thenum khoweng ho po chu anlo tlan khom thuaya tuiten kan han leya ataksa atalna lampanga berni ngei tur hote chu kan han ti fai sok soka anua chuan rinjama po chu aron har thave le maya anin lampanga chuan kan hruai phei ta ni heti lai hian zan lai chu apel ta o me engma a Thiltawn chungchang chu hemzana kan zo po hian a soidu tlat lo maya a hnu de ya chuan chuna khan ti tur ka nei lo ni ta in ka hria kodla ya chuan ka pain nang tur so loba thliar te min tia wangna mau sa aron put ho chu kalo phel mai maya rinjama chu aron lang le hlol mai a Thiltawn chungchang po kha ke chuan kalo hralu tuk to lem lova ma se ama jok pui chuan aron soi chuak leya khamizan khan mo usai amak lu tukasin in kodvel takhin in ka hria karon chukha khan meiche pakhat hi inin lampang hoi hian alo ding renga ngai thalo na po ka nei chuang lo inuemo jok chu zanrei lampanga anmu hil thei lo chuan khuan lo chuan vel ni tura ka ngaya karon chukha nai zela helai inin ludon kol dai bubula tak hian alo dinga
an hnung lampang min chhon tle tawangin in nu emaw inu ni tura ba khan ka ngai lo hrim hrim ani kan bia in van meng rei ve ka tia mi chu chang hau lo maya adin ngai chuan inin lampang hoi hian alo la ding reng mai ti chuan in mu thei lo mi engein tia tin kan ben on leya engtin ma min chang chuang lo ba chuta chuan tlem chuan ka ngai chu thalo ta deu adara khan ka ba khoi kher khera muang chang hian kalam chu aron hoi ta trual mai le a mel kan mu chi mai chu om ngai na kha ka shelawani ber mai chu wangania kaw chiam ni engtin min ti po ka shelo keima kha chak theyang beratlan ka duwa ma se ka theilo ka bok wak phe nok maya khatiang khan ka thom hriain in lo tlan khom ta ni kha tin rinza ma chuan chumi zana alo tal boi viau chan chu min hril ta ni keipo chuan amma lampangin eng moton neu kalo nei ve to bok nen a thil soi chu ka pom thlap bok amai ro chu ka Thiltawn ho chu ka hrilve kher lem lo thung hetiang thil kan ton nuwa karil ru lo om ta chu hetianga mi na to sual an han to kemo thi dan pa ngai lo taka mi an han boral thu thian an thla hi alunga leng ve thinanga an chung te mo an thenam kho veng te an mu turin arin lar ve thin ti hi kapom nge ta thap bokani ma se azong zonga chuan anin lar veke katina ani chuang lo wani kan na tho pui pa thla in min ti buai bai kimte aral te he thil hi pakhuman a Thiltawn min hrilania he tiang thil anton kum hi kumsang ni som pathum som pali chhovel bor kha hani ta ome atong kamang hian kan da chun zom mai teang he thil hi kumsang ni som pathum nge som pali khati hun lai khan mun tran thana na kan thona satawangin hun bi te kha kan chiar tam lo em maya kan tho khan kan tho deuh mok mai bok sia akum tak hi ka chiang ta lo wa amai ro chu som pathum kum to lampang ani lo chuan som pali kum than tir lampang ani ta ome heti lai hian Mizoram mar lampang khopa khata chuan kalwa tur bulvela chuan lungrem tur chu kan thiam pa te kontreka chuan na chu om don ti kan hriat ve le a chuan aizo lampanga in hlo na hawang bok nen chuan kan thiam pa bula chuan lungrem chuan kan tho ve thei thu te chu ka ba soya ani po chuan mindu sak takin mi chu alo som lu thuaya lo phadang ero chu kanau te pahni ka hruai lu don ba ka adang chu longai tu mai turin ka tia ani po chuan o chu mino po ve mai bok chutiang chuan kanu pui chang chi ale kanau phapa tlangwal ve woi to nen chuan kan pathum chuan chu kan na thona tur hun lampanga chuan sumo in tlai lampanga chuan kan chuak chho ta ni kan han thleng chu a hmun hma vel chu alo nuam phian maya abul vela te chuan painar kem hlui ni om tak alkata barel manga an sakang chi te po kha om deuh thlu mai tin a hmun vel hi thingchang hmun ani ya chuni sen sat lai po hian kan thona lai tak tur vel chu a hlim deuh di ai thina anuam don phian mai tin chulai kalwa tur an siam na chan ber tur luite chu atui na chu a tha em maya a hmun ma velin azir hrim maya tho po chu a cha kom khop mai ni khuwa lo reya atu ka chuan kan ha tho pui tur dang te po chu an rain pulut ve sap sapa kan hanin mel hriat chopa aizola kan veng thenom loka mi te po an lo om ve nuk maya mi panga vel kha anron rialu bel vele ta ni in ka hria in mel hriat ngai mi lo chu tinga hanom chu atran tir lampanga kha chuan a hre omang reng khop maya ma se ni khuwa lo reya mi panana na chu du zong kan hanin hretona kanin nel thuaya chuna te po chuan hiam thu te kan thoa kan ri chel chul mai thina ni he kan na thona hi abul chia hian khopa khata uma kholian ve pa ngai takania chuta chuan anu de warin pulut ka ti ho khang ho kha zuin mi te hano omani ang chu zana te hian an leng chho fo thina kilometer chan ve ain an la khera om lo ve ti vel chawani boka
keini po engemaw chang chuna rei deuh hnuah chuan kan han riak chho ve thin ani kan lungrem chu azat ve vel dawn chu kan rem tuang tia chuan kan zinga in hno ve pakhat kan hnuara in phiar lu te ka ti zinga mi nawa anti mai thina khatiang ba khan a hming kha ka hriat chhun zom ta chi lowa chumi chu aleng rei fal de ubi kani ome zan tran tira khochunga chua puite ho anon kir vek nuwa po chuan alaron let ve mai lowa kei phei chuan anron hotlang vek ni tura ka nga ya zunzunga ka thoin amutna lola ruak hi ai chu ka ba hmuwa ngetinge na wa hi abaron ho ve lo ve ka tia a thian te chuan anula rimna tuidewani yang kim hun tura kan tia aron kim ve ta silowa kanron hosan ta topani hi anron tia ani hi zu he ve de ngoi ni wangin zu vel chu alo han in nek mayang ti chu kan hlau khop mai ti chuan chumi jana chuan aron ho tami alo maya jing khuwa lo wara achin ngai ven tur chuan zana alen chua puite pahni chu jing ma taka chuan an u chuna tir chowa an han thang de uwang wanga darkar chan ve vel do na chuan man mo de mai hian aron tlan thalia chuta chuan kong thlang lampanga ani chu khong vek to alo thireng to thu chu anon soi tamai ni chu keini po chu kan tlan chho thuwa ya a then chu kho chunga chin hril turin an tlan tlang chho ngal boka kongpuya chuan kan lo han in zon chuak chowa kho chung po chu an lo boka reilowa thalai engemaw za chu anon thleng thlang nga la kho chung lampanga chuan oime hol lampanga aruang te chu kuang nen mi chu an buai pui thlapa tin sumua te po chuan aruang chu a phur chhona tur thleng chuan khotlang hroi tu te chuan min buai pui sak tak nga lani keini ho po chuan kan thian pa kanin hlo pui ber chutianga an boral thut chu kan ril ru chu nuam lo tlanga buka hanom big ni po chu nuam kan ti chi alowa kan vai chuan cholpa ni maya tin ka thian pa contract nei tu chu ka bia o a thalom han zui ve ro alo ti bok nen arwang chu aizo lampanga chuan kan zui chho ve ta nga lani atlai war zana te chuan keini po kan veng chu aloin hlat lo boka kan watlai war ve a athan nga ni a chuan kanin hlona pa ka thiam pa chuan na hanak lo do nei mai lo fa tur in mu belle pahni vel hruai thlatel la thokle ngal mai ta cheu min tia anu de warem pulut kati tuna chhe tok ta te khang ho po kha anon lut thlabe le ngal veka na trau tre lai ni wangin han tom sen ring kha thil thei ni hek lo le zan khat chau kan buk chu kan ria chua san ti na ni chu kan zu khleng thale chu engkim mai chu angai ngai chuan alo la om vek maya zinga cho chhum tura kan siam me kan chhum man tak lo te po chu kan dangang chuan alo len chia puam leng lung maya ti chuan zana chuan zan ria te kan han ki la kan tei wak chaw ve de bok nen kan bo ruak tonin alo zirlu tuk lo bok nen kan tha chu azalo tlang ani ang chu tuma kho chunga po len lu tum anom lowa engemaw soin tuala chuan mei kan chema kan thut hual la ya kan ti ya thomom chhun chu kan bul lu ka tui luang ri her zong chu ni ya chuta chuan kan thiam pa pakhat chuan naktuk chu chon lampanga a thenin chakai te khorila a thanga aron ti zawa kan phur khop mai chutia kan ti kan tui viu lai chuan thlam chunga chuan heti lai hian tu ma anum lowa thlam chunga kan bungra da ho abikin bungbe lampang ho chu suwa sam tu anum taimoti mai tur hian ain the dat na samai ni chu keini ho po chu rang takin thlam chunga chuan kan tlan lu thuaya ma se engkim mai chu da son ani lowani ti hria de mai hian om na nga ya chuan alola om vek mai boxi ya khoilai nge bungbel a the dar na mun ti te kan han da vio po chuan engma han chhar khom tur chuam chuang lo amak chu kan ti ngei mai mi pakhat chawina kan hriat ani lowa meilum kan aina kha lam ni dan vel ba kani kher om lo ve chulai kanom lai tanga thlam chunga thom ran chuak chaw hania wangin engkim mai chu kan hre chiang hlom na samai sia kan meng phok hru maya ma se engma chu kan soi bel talem lowa thilthen dan vel chu kan ngai ruat thiam vekin ka hria ni
pawna bawk chuan kan va thu chuak lea han mut tok kha kanui tlang ani yang eng mo kan soya achang le zamo lampang fiam thu te an han soi khoma kan nui bok boka chutianga hlim deuh mai kanom lai bok chuan buk chunga bok chuan trap thom chu aron rile ta hlui mai ni chu awa chuan kan thian pa boral ta naw o kha ni ti la chu ka hai lo na samai sia rang nu tukin buk chunga chuan katlan lut le thuaya kan hoi kwal vela buk chung hi eng ran pa lova emergency light te kan chi mai thina zara ni hi chuan athim deuh rui thina ni solar hi kan pu hian aron da ve nangin kan khoi thiam chi lo nge ni aeng hi a chuai ma thei ema emergency light te mei te kan chem top mai thina chutiang vel bak chu eng kan nei lo wani khoi mola ya chuan kho chunga mi tuemo pafiam thu du deuh te chuan miron fiam ani mai lo mo ka tia athla chu ka hau pa mul mai bok azia lo e mai hetiang in ti turani ngai lo ve hetiang te chuan kanin musakhi thei mai nga sin te chu ka tia ka thin chu arim ru deuh bok nen kang thuyang reng khop mai ma se tu ma chutiang mi hanti boy omang reng chu mu kan nei lo wa mishing po ni lo se haramsa po chutiang anga thom hanei tu ro mang chu mu kan nei chuang lo wani kan buk hi ama ka soita kang khan ampul vela painar hobina ko ngan siam la ya buka ta na an man alkadra barel an zai thler iti mai tiang khatiang manga an saka khan kanin vom lut ve ngal roi mai khani ya chu wang chuan buk ran pa kan satalo khani ya chumi nuwa chuan kei chuan ngai dan chu kanei thar deuh thot mai keilo aupa ve deuh pakhat bula chuan buk ran hi kan zar mai don nge kan buk hi achaka hian kan son dei mai jok don emni hetiang ani chuan kan naute ho hian mutmu an tua thei don tlat lovin ka hria ka ti tol mai a chan chu kan thian pa thla khan mi chu a chen chil tlatatin ni a hringa hranin kan hmulo hani mai theya a mai ro chu a thla chu kan hmu thei si lovin a thom ri wa kan hria thei tok tur velin kan jinga chuan a khosa ve reng ani ti chu ka hai mo lovani ka thiana po chuan ka thu soi chumi chu lo trom ve viu maya chumi zan chu kan riak lui ta thowa atu ka chuan na tran ma jingkara chuan a thenin erong te kan bol line buk chak lampang chu lu thei turin kan lo han ti fel fa ya buk chaka chuan kanin son chho tar ngot mai ni hetiang kain son chho nuwa po hian buk chu painar ho buk ani awangin an manin anon thiat le te hani ngot lo chuan lo thria sak ngot kha thil ti chi hani si lowa kan thlanga chuan ala om ve reng ti na ni chu achang chuan zan lai vela kan thang har te hian buk chunga chuan tlan kol chiam ang thom te pona tangin nge in chunga tangin ati hria thei si lovin buk chunga alka rang wang kha athai ri chiam thom te kan threle thina hetianga thoma nei hi chuan mu hil thei po hi kanom ngai mi lowa kan vai hria to thina ni anuam lo kan ti chang po atam ve khop maya ma se reilowa kan ha thok chu kan tang boka kan lungrem po chu kan rem zo ta thuaya kan du ai ma kan zo po tina kan soi sual om love a chan chu na zo lo han ban san ngot kha apui tlin lo thak sia arang theyang bera zo tum khan keini a mysteria te pon kan naw te chu kan turna sa chutiang chuan kan tum ai ma na po chu kan zo pha ta reng ani anu le zela an soidanin helai korteya zan lampanga chome zong ho point helai buk omna abikin kan riana buk kot vela hian thomri wa te tin buk chunga te po thom ngai thlang nom nu tuklo te po an lo hre fo to thin ani o me amai ro chu keini chuan a thomri wa ba kha hriat kan nei lowa ma se kan nawa thani ti ro kha chu kan hre chiang hlum khop mai hetiang thil hi hemi bak hi chu ke chuan ton kanei ve lem lo bok